ole masa in he channel hi min lo subscribe pa min like sak turin kan nge cheu ni e ole zanin a chuanin mi zak zum mi in kil toi te ta na shet nge tur thil kan ngai thadon ani mi ringi kan za zum lu tuk chuanin kan ti thei nge tur te po kan ti theilo pha thina heng te hi a thalo em ema chu tiang te pumpel thei tur chuanin pon sang thang karon tar lang le don ni ole masabera chuan enge ihlawa engwanga inkil toi thin nge ini ti kha paper emo le khapona emo eziak chuak don nia chu I thil zia chu chu nikhata voi thumtal chir chuk thinang che iza zum chan sang te chu ngai to la chumi ti to lo tur chuanin thuthluk na siamang che ole panina tan chuan tu emo awanga izak thina tu emo mit mu a izak zuma inkil toi thina ni chuan ti zak thin tu che ma chuanin iza lo na turin amita tak I enanga ya amita I en fo chuan ama izak to ngai lawang amita tak I enani chuan imita la ni ti ein hrianga nang ni lawin amit taka I en fo mi hring chu azak deuh tru to zok mai don ani ole pathumna tan chuan inzir pai ro me inzir pai le thiam nei hnem na chu anzak zum ngai lo in ring tok takin tloma huna an tlom thei thunga mi ma anin ring tok nge thirani ole pathumna tan chuan anuam lam rengot thangsu thil she om tam tak tur fo thin de chuan she om alo thlen hunin in bot saidana lo thiam to thina engpo tila a she om lam kong chu pumpel ain ton lui fo thalo ole palina tan khoi muna emo pol thil ti emo a hu hawa thil ti a omna muna pianga lo tel ve thei zian ni tum thin ro I thian kom fo thin an ni lo na mun po ni sila mani ai upa te bula te po om hnem la za zum na I pal tlang thoi meng ole palina tan chuan thian siam zero ro thian nga turin tong du la mi biak masak fo chingang che I mel hriat nga reng anzak zum ti tet ngai lo ole to berna tan chuan pol thil ti eng po ni se telve zelang che class chunga emo engmoni khwa zona nga pol ni tumla zona lo zot ve thei zia ni tumla chumi hun chung ani lo point I chu nu a po in ring tok takin I hun I mang thei toang ole khazang khazanin tana kan ti chole thei chuni re mai ro se tu zara kan lo kir lian